te khan an ei duh lo va, an in duh lo a, an hmuam duh lo a, an zu duh lo va. Mahsela chuti chung reng chuan tumah khan in rawngbawltu te khan in pastor te khan ei suh u, in suh u, hei hi Bible in ti tiin an hrilh tawh cheu em tih hi ka zawhna cheu a ni. Tumah an hrilh lo cheu, an hrilh ngam lo cheu. A chhan chunga tinge? Drugs addict te kha Mama Pathian zara i hneh thei ang en ti ve nia. Sahdah pawh i hneh lo nia. Le ngaithlatute zavai in zavai in tharin chibai leh vek u. Pathian damna te min pe a, hriselna tha te min pe a. In hnena thu ka sawi leh thei tur hi ka lawm hle mai. Hei vawinia hian Pathian thu kan ngaihthlak ho tan kan duh chu a thianghlimna chungchang tih te pawh a ni maithei a. Tin ah he thupui hmang hian mi tam takin thu an sawi hi ka lo hre tawh thin a amaherawh chu youtube ah te an upload a han tih hi a kohhran ang zawng hian kan tlem hle in ka hria mihring ten kan mamawh makmawh a ni a chuvang chuan vawiin hian kan ngaithla ho dawn a ni. Inbumna rapthlak tiin ka dah a, he ka thupui hi ih a chhan chu tunlai Kristian kan inzirtirnaah hian he thianghlimna chungchang hi inzirtir hi kan tlem khawp mai a, a bikin Bible in a ti tia han inzirtir te hi kan tlem em em mai a, chuvang chuanin tam tak hi kan inbum mek ding ka hria a. Ka lut in mihring a ti bawlhhlawh lo tia inzirtirna te tin chu mai piah lamah a thuthlung thar hunah kan cheng tawh a, engkim kan ei thiang tawh tih pawl te kan awm thin a. Chuvang chuan vawinia kan thusawi tur hi a pawimawh dawn hle a ni. Hmasain Bible chang kan inngahna tur inchhiar ila, Mathai bung 19 ih chang 26 hi kan chhiar ang e. Tin, Isua'n anni chu a en a, an hnenah, Chu chu mihring tan tih rual a ni lo va, Pathian nen erawh chuan engkim tih theih a ni, a ti a. Tawngtaina tawi lo nei ang. Kan Pa duh tak min hmangaihtu van a mi. Khawngaih takin kei leh a sawitu leh a ngaithlatu ten zavaiin thlarau hmun khat i min pawl ang che. I malsawm tlak nu min neih tir la, i rawn bawl tur min pui ang che. Isua hmingin ka rawn dil e. Amen. Leh kan thusawi tih fiah nan leh he ka thusawi ka rawn lak chhuahna chhan, ka rawn sawi chhan sermon tawi upa Lalnunpuia Hrahsel i lo ngaithla lawk ang u. Chuvangin kan ram tan haw u chang zel ang u. Tin mahni taksa chunga rinawm tih kan sawi leh duh zawk a nih chu. Haw u, Mizote thlarau duh mi kan ni a, van ngaihna pawhin min pawt hma a, Pathian rawng kan bawl zelna turin kan taksa hrisel a ngai tlat mai a. Chuvangin kan taksa tana rinawm turin kan inchah duh a ni. Chhandamna famkim hi vanram kal cho a ni lova, kan taksa leh kan rilru thianghlimna leh chhandamna nih hi ngai a ni. Chhandam kim hi kan mamawh tlat mai a turu. Vanram kal ringawt hi a ni lo a, leiah vanram chen tur hian kan hrisel a ngai a, Pathian rawngbâwl tur hian kan hrisel a ngai tlat mai a. Chuvang chuan kan zingah hian sahdah lo pai palh te kan awm ang em aw ka ti a. Thlarau mi leh sahdah te hi inhmeh lo. Amen zawh chiah sarang ung deuh tan phawrh a hmuam leh pawp mai. Sahdah ngei thei lo hi Sahdah hi a lo luhna chu 1952 vela Mizorama kawng lai meizial pawh zuk tur nei lo pioneer ho inhnang fakna a ni. Nula nalh deuh deuh nu nalh deuh deuhin sahdah i han hmuam pawp hi chu Pioneer te nen level khat. Chuvang chuan kan ṭan a ngai ka rei. Thianghlimna kawngah tang ila tiraw nalh deuh chemical white nuau te ka en chiang nasa thei chu ni aw. Hmai chauh ngo nghawng telh miah lo. Nghawng te pawh hi tlem tih telh tur aw. Hei a inthen phawk mai ni. Chu chu awm ve a nih chu. Chuan hmai chauh ngo lo sela nghawng tlem hnawih telh tur. Tin, chu lam ngaihtuah em em mahse ke thiah, ke thiah lam ngaihsak vak lo te pawh hi kan awmin ka hria a. Chung ang chiah chuan tiraw he kai sahdah muam hi chu a dik tak chuan a nep lo ang a, hetah hian dah lian tawk awk e thihna tham. Hello hian dah a pil a helamah sawn leh a. A ti ngaihna hre lan chungah a dah leh. Kan khawvel hi tahin a tawp. Khawvel chen zim ber. Chu chuan ka ngei thei lo khan ti nia. Chuan drugs addict te kha mama Pathian zara i hneh thei ang en ti ve nia. Sahdah pawh i hneh lo nia. Ho u rinawmna i um zel ang u. Fa tha nei tur zawng hian ho u Naktuk atangin kan chhuah atang hian sah dah paih ngam la maw? Lalpan mal a sawm che ka ring tlat kei chu. Mite sual hmuh lo ila vawiin chu mahni in man hun ei hma ang u hmiang. Tiraw? I fate avangin i kalsan ngam teh a. Kohhran tinah hian Sikhar Mix Specialist kan nei bawk. Heng hi thih nan a tha. Chung chu ho i kalsan tiang u. Tiraw, zuk leh hmuam nu meizial zu te chu kan awm angem aw ka tia. Kan awm lo ang a. Tiraw, heng hi Tur a ni. Mizo in duhsakna chu tur vek. Sahdah, thih nan, sikhar, meizial, tuibur, tuibur muam kan awm em aw? Tuibur nuam nena len dun hi kei chu ka chak lo. Le he sermon ka buatsaih chhan hi eng dang a ni lo va, ah nizam hmasa mai ka mu tur kha Facebook ah ni ta in ka hria he upa la nunpui a hriat thusawi hi tawi teh mai an upload a rilru hneh hle mai a huaisen ka ti a pulpit tlangah a ni emaw khawi hmunah pawh ni sela ih Pathian thuchah Bible in a ti Bible atangin a ni. tih inzirtirna hriselna thuchah hi kan puang khat lehin ka hria. Chuvang chuanin kha thuchah he thuchah a rawn puang hi huaisen ka ti a, ka ngaisang hle ni tih kha kan sawi thar duh a. He a thusawi kha thusawi behchhan khan tunah hianin rawn belhchhah ve kan duh a. He ka thusawi tur hi ka lu a awmna rei tawh a, amaherawhchu chu fel famkim lo ka nihna ah puan chhuah te a mai hi harsa tih chang ka nei a tin chumi piah lamah ih ah han mihring famkim lo kan nih na ah a zuk leh hmuam te chu ti lo mai la ah mite thlarau thil awmpui chen chin an chan loh chuan tih tharna leh an nghei duhna te pawh an nei thei lo ni tih ka hriat khan ka hriat in ih he thuchah hi puang chak viau mai la. Mite rilru tih natna a ni ang tih te hi ka hlauh chang ka nei thin a ni. Pawh ni sela Pathian awmpuina chenchilhna zar kei pawh Sanghnih 14 atang khan ka lo kalsan ve thei a. Pathian awmpuina nen chuan kan chang nghahna sawi ang khan engkim tih thei ni tih hi hmasa in zir ho ila kan duh a ni. Pathian thu chhiain lo ngaihthlak chhunzawm ang. Petera thawngkhat bungkhat chang 15 ah chuan tihin a chhe a. A kotu chu a thianghlim angin nangni pawh inchezia zawng zawng a lo thianghlim rawh u, zawk rawh u, a ti a ni. Lal Isua Krista min ko a, thianghlim tuin min ko va. Chu a thianghlim tua ko te chu, thianghlim tua koh te chu kan thianghlimin Lal Isua Krista zuitu kan nih chuanin Lal Isua Krista min koh ang ngeia thianghlim tur kan ni a ni. Chu thianghlimna chu engte nge ni ang? Hmai fai vur em ni? Tin, inbual fai em ni? Eng nge he thianghlimna hian a kawh tum tih hi vawiin hian kan ngaithla ho dawn a ni. Sawi tak ang khan tunlai hi inbumna rapthlak kan ti mai a, tunlai chauh pawh a ni tawh lo a, Kristian te ka inzirtirnaah hian inbumna rapthlak hi thleng niin ka hria a. Chu chu kan taksa kan in enkawl dan leh chhandamna kan inzirtir danah hian inbumna rapthlak hi thleng niin ka hria a. Chu chu mihringa tak mihring taksa awm taksa rilru leh thlarau kan inzirtirna kawngah hian inbumna nasa tak a awmin ka hria. A san chu chhandamna kan inzirtirna chungchangah hian kan taksa kan rilru hi vanram kai ve lo tur leh kan thlarau chauh vanram kai tur inzirtirna inngaihna leh inzirtirna hi a tam em em mai a. Chuvang chuan he kan taksa nakinah pawh kan en thla zel dawn a, Pathian temple Lalpan ka temple mana ka lei ka lei tawh asin in sam zai khat pawh a boral lovang a tih hi ngaihnepna a awm a, kan in bawrh bawrh a, kan zu bawrh bawrh a, kan inchiu bawrh bawrh a. Chuvang chuan hei hi chhandama chungchang ka inzirtirna kohhran hrang hrangah sual a ni lo zawng ka inzirtirna vang niin ka hria a ni. Mi tam tak chuan ka sawi ang khanin taksa hi lu leh thlarau pumkhat ni si hi he kan taksa hi vanram kai lo tu kan thlarau lawm vanram kai tu chu chu tih danglam theih kan ei leh invang a ni lo va maw a danglam thei leh tih danglam theih a ni lo va chuvang chuanin hei hi engmah pawi lo ni tih pawl kan awm a a pawi hlein ka hria. Kolossa bung hnih chang sawmpariatah chuan inlana danglam bik hmuh a insawi a. Khawvel rilru tak rilru tak pu si a, engmah ni si lo inti vei ho. Taksa i ngaihnep tu, vantirhkoh te pawh biak tur tih te chuan thiam loh chan tir cheu suh se. Chung ho te chuan Lu Krista, Lal Isua Krista hi an vuan tawh lo ni tih nih chu. Hei hi pawimawh hle in ka hria. Taksa, kan taksa i ngaihnep tur ti tu te chuan maw Lu Krista, Lal Isua Krista an nei lo a ni an ti nih chu. Lal Isua Krista an awm lo a ti nih chu. Chuvang chuan he taksa Lal Isua Krista min pek hi duh duh a mihringin a kan ngaih leh it's my life kan tih a kan duh duh a kan tih kha thiang lo nih chu. Chutiang a titute chuan Lal Isua Krista an nei lo a ni tiin Kolossa bung hnih chang 18 ah chuanin a lo sawi a ni. Leh kan taksa hian taksa hi lu leh thlarau hi he kan taksa hi pumkhat a ni a. Pathianah minung pathum an awm a ni tih kan sawi ang khan Pa Fapa leh Thlarau Thianghlim kan sawi ang khan he kan taksa hian taksa rilru leh thlarau hi sawi hran theih, lak hran theih a ni lova, pumkhat an ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Le Lal Isua Krista hianin kan zavai mai, kan taksa pumpui kan engkim mai hi min chhandam a duh a, he ka kawr chauh emaw, he ka lu chauh emaw hi min chhandam a duh lo ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Kan taksa, kan rilru leh thlarau hi min chhandam a tum a ni. Chu mi tifiah zual thei tur chuan kan Bible te en chho zel ila. Le Genesis ziak kan chhiar chuan Pathianin duh takin mihring a siam a, tichuan Eden huanah a dah a, mihring chu mah chu Eden huanah chuan ei thiang lo an ei vang chuan Pathianin a hnawt chhuak ta tih kan hria a ni. Chu chu Genesis bung thum chang ruk kan chhiar chuan kan hmu a. Tichuan hmeichhia chuan thing rah chu ei mi a ni tih leh mit la tak a ni tih leh mi tifing turin thing rah it awm tak a ni tih a hriat chuan thing rah thenkhat chu a lova a ei ta a. Tin, a pasal a pe ve a, ani pawhin a ei ve ta a. Tin, Genesis bung thum chang 24 ah chutichuan mihring chu a hnawt chhuak ta a. Tin, nuna thingkawng chu veng turin Eden huan chhak lampangah chuan cherub te leh meikhan daih vir tawn zawk zawk chu a awm tir bawk a. Eden huan atang khan ei thiang lo an ei avang khan Evi leh Adama te kha an taksa an rilru leh thlarau pumpui kha hnawh chhuah vek an ni. Maw? An taksa chauh ka hnawh chhuah ni lova, an thlarau chauh ka hnawh chhuah ni lova, an rilru chauh ka hnawh chhuah ni lova, a pumin Eden huan atang khan hnawh chhuah an ni nih chu. Maw Eden huanah khan a rilru cham lova, a thlarau kha cham lova, a taksa pawh kha cham bik lova, a zavai khan hnawh chhuah vek a ni nih chu. Maw ka ha lo chhinchhiah chiang teh ang. Chuvang chuan kan chhan lama chungchang kan zirtir pawh hi kan zirtir that leh ngai viau in ka hria kohhran hrang hrang te pawh. Chutiang chiah chuan Pathai bung sawm chang 30 ah chuan in samzai te lam pui chhiar vek a ni sin. Tin, Luka buk 21 chang 18 ah, Nimahsela in samzai pakhat pawh a boral lovang a ti. Kan taksa pumpui taksa rilru leh thlarau chu Eden huan atanga hnawh chhuah kan nih chiah khan Lal Isua Krista'n chhandamna min rawn tiamah chuan in samzai kha pawh boral lovang a. Maw? Tin chu mai piah lamah chhiar vek hriat vek a ni a, boral dawn lo ni. Ka tlanna ni ah chuan ka tlan leh thung a, chu chu rawn let leh vek tur a ni tih kha Bible in min hrilh a, min lo tiam a ni. Thesalonika thawngkap bunga chang 23 ah chuan ti hian a sawi a, Tin remna Pathian ngei chuan in pumin thi thianghlim che rawh se. Tin in thlarau leh in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal leh hunah chuan sawisel pawhin a pum humin in a puma humhimin awm rawh se. Engtin maw? In pumin, in thlarau, in rilru, in taksa a ti a ni maw? In taksa cho ti lova, in rilru cho ti lova, in thlarau cho ti lova maw? Thesalonika thawngkha bunga chang 23 ah chuan in pumin, thlarau, rilru leh taksa kha Pathianin sawisel bawmin awm rawh se. Ka chhan dam leh vek dawn a ni a ti nih chu. Aw, chiang hle mai. Tin, Peter thawngkha bungkha chang 15 16 ah chuan a kotu cheu thianghlim angin nangni pawh in chiazia zawng zawng a lo thianghlim zawk rawh u, nangni in thianghlim tur nei kei ka thianghlim si a tih ziak a ni a, ni si a tih a ni maw? Tin, Thesalonika thawngkha bung li chang se leh chang riatah Pathianin bawlhhlawh tui min ko si lo va maw? Pathianin ei bawrh bawrh a kan taksa hi te bawlhhlawh tui min ko lo. Thianghlimah min ko zawk a ni. Chuvangin a pawisa lotu chuan mihring pawisa lo a ni lo va, Pathian Thlarau Thianghlim pe thintu chu a pawisa lo zawk a ni. It's my life kan ti a, kan hmuam bawrh bawrh a, kan ina kan zuk bawrh bawrh a, kan intiu kan pai chhawng chhawng hian Pathian a petu, Thlarau Thianghlim min petu, taksa hi leh Thlarau min petu, min siamtu hi kan lo zah lo va. Vanram kai lo tur list ah ka lo dah reng tih hi a tharin hre leh ang u. Le he kan rilru leh kan taksa hi Pathianin a chhandam vek dawn. Thufingte bung li chang 23 ah chuan thil dang ber aiin thinlung veng tha rawh nunna lo chhuahna ni si a a ti ni maw? Chuvang chuan i zu lo, i ei lo, i hmuam lo ni mai thei, mahse thinlung bawlhhlawh i neih chuan maw a ei te pawn a ei lo te pawn a zu te pawn zu lo te pawn thinlung bawlhhlawh kan put chuan heng te pawh hi vanram min kai tir lo theitu nunna maw kan neih theih lohna tur min daltu pawimawh tak aw pawimawh tak hi a a ni bawk a nih chu maw min dal theih tur kan hriat reng tur a ni nih chu le Boston University Medical Center USA ah chuan kuvarah hi an exam a maw an zir chiang a chutah chuanin Cancer mihringte cancer thlen theitu lian deuh deuh chi li a awm e an ti a ni. Chu chu pakhatna chuan Arecolin an ti a, pahnihna Arecaidin, pathumna Guvasin, palina Guvacolin a awm an ti a ni chu. Chumi pali chu taksa ah mihringte taksa ah cancer thlen theitu lian pui pui a ni e an ti a ni chu. Tin, Doctor Kamal Ranadive-a chuanin hian a sawi a. Kuhva leh sahdah hmuam te leh ah hianin cancer thlen theitu hi maw a tam em em mai a, a bikin pa hna ai mahin kuhva rah hian cancer thlen theitu carcinogen an tih hi a tam a ni tiin a sawi a ni. Chuvang chuan kuhva ei mite kan awm chuan kan nghei a hun ta hle mai tih kha kan inchah thar duh a ni. Tin hei meichel te kan sawi fo thin a, a zu mite kan tam em em mai a. Heng te hi kan zir ching loh vang nge Setanan keimahni a tur a dah tam lutuk tawh vang nge nge theih loh tam tak an awm a pawi hle in ka hria. Hei an sawi dan chuan more than 400 substance an ti a, tur chi hrang hrang hlauhawm tak tak maw sangli chuang hi meizial ah hian awm an ti a ni. Chu chu vawikhat chu zirna ah khanin maw i lab ah khanin hemi vaihlo a tur awm kha an la chhuak a nih chu ti mai teh ang a vaihlo a kha an ti tui a tichuanin khami khanin sazu kha an han injection thin a nih chu mihring te anga taksa chak leh maw Pathianin a siam specially bik ni chi ni ta lo sazu kha chu vawikhat an chil an chiu khan a rawn puar pawp mai ni chu sazu kha a dam rei lo nih chu. Tin. an sawi a, mihringte piansualna tam tak lo thlen chhan pawh hi nuin an naupan laia fate an pai laia an ei thin an zuk thin te avang a ni tiin mithiamte chuan an sawi bawk a ni. Maw piansualna tam tak lo thleng te hi. Tin chumi piah lamah hei tuna ka mi ka data neihna hi a rei deuh tawh a, tunah chuanin a tam belh tawh ang, a pun a pun belh ang nge a tlem zawngin a awm ang tih chu ka hre lo a. Pawh ni sela hemi data ka neih laia sawiah chuanin ziak kan chhiar chuan second hand smoke kan tih mihringin meizial kan rawn zu vang vang a, chumi kan zuk vang vang khu lo leng leh lo hmuam lo a dawng leh tu te kha khami vanga thi kha mitin mihring kha kum tin mi nuai ruk vel an awm e an ti nih chu. Tin a zu te hrim hrim kha i khami a zu te hrim hrim kha mitin kha mi kha kum tin mi mak ta duai ruk leh point li Mizoram mihring let fe kha kum tin an thi thin ti nih chu maw. Chu chu Doctor B. PB Baruka chuan tiin a sawi a, Chuap cancer ka zai tawh ziang nga zah zelah 98% chu meizuk vang vek a ni a, vaihlo zuk leh hmuam ching te hian hrawk leh kar ril phir phing, pumpui, zun dawt leh kalah te cancer an vei nasa bik tih chiang takin ka finfiah a ni a ti nih chu maw? Tin, hei hi inchhiar bawk ila lo chhiar ula, Doctor Allen McGee te chuan Chuap cancer 70 zinga 60 zel hi meizuk leh hmuam vang a ni te an ti a. Tin, Doctor Paul Harvey chuan lungna mi pariat zela mi pasarih te chu meizuk leh hmuam vang liau liau ni te an ti a. Tin, Doctor B. Babe pawn chutiang chuan a sawi bawk a ni. Bible chuan tualthat che chuan nunna pai an awm lo tiin John-a bungkhat chang thum John-a bung thawnkhat bung thum chang sawmpangah khan a lo sawi a ni. Tualthat tumah chatuan nuna pai reng reng an awm lo tih in hre si a, tiin. Chu chu It's my life kan ti a, kan nunna kan mahni leh mahni kan inlai, kan in suicide te maw, kan inthah te, tin chu mai piah lamah kan ei bawrh bawrh a, kan in bawrh bawrh a, kan zu bawrh bawrh a, hemi avanga keimahnia kan inthahna, keimahni thihna kan thlen te hi leh vanram kai leh kai lo thu chu keimah sawi thei a ni lo. Bible atang lo hriatthiam tan leh lo hrethiam tan chuan engtinge kan judge dawn tih kha a hriat theih vek a ni. Chu chu John-a thawngkhat bungthum chang sawmpanga tualtha tu mah chatuan nuna pai reng kan awm an awm lo tih in hre si a tih lo sawi ang khan. Maw? Kan taksa hi Pathian hnenah kan hlan pumhlum tur a ni. Chu chu Roman Rom bung 12 chang khatah khan a lo sawi a. Chutiang chuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni, tiin Bible-ah khan a lo sawi bawk a. He kan taksa hi Pathian temple a ni a, a pumin kan hlan hle tur a ni. Sawi ang khan Eden hun atang khan pum a hnawh chhuah a ni a, a pumin Pathianin kan taksa leh kan rilru leh thlarau hi min chhandam leh a duh vangin kan ti thianghlim tur a ni. Korinth thawngkha bungruk chang 20 chuan ti hian a lo sawi a, Mana lei in ni tawh asin, chuvangin in taksa chuanin Pathian chawimawi rawh u. Kalvari tlang kraws-ah Lal Isua Krista min lo tlan tawh a, min lo lei leh leh tawh a, hnawh chhuah nia Eden hmun atang hnawh chhuah ni tawh kha min lo lei leh leh tawh a, a hnena let leh tawh kan nih chuan kan taksa pum hian Pathianin min duh a, kan taksa chauh, kan rilru chauh, kan thlarau chauh ni lovin taksa rilru leh thlarau hi pumin Pathianin siam dang leh tih danglam leh duh a, min rawn tlan leh vek a ni tih kha hre thar leh ang u. Ka taksa chauh, rilru chauh, ka thlarau chauh ka chhan dam lo hre ang u. Korinth thawngkhat bung 10 chang 31 thil leh ang. Chutichuan, engtin maw in ei pawhin, in in pawhin, in tih apiangah pawh Pathian ropuina tur hlirin ti rawh u. I ei, i in, i zuk, i hmuam, i mut, i tih dan engkim kha Pathian ropui nan. Heng ka tih hian, ka in hian, ka zuk hian, ka tih hian Pathian a chawi mawi em? Pathian a chawi mawi em? Tin chu mai peh lamah Pathian a ropui em tih kha zirchiang turin ka duh che a. Chutiang chu ringtute kan nun dan phung tur a ni. Kan ei piangah, kan tih apiangah Pathian ropuina tur hlirin ti rawh u tiin Tirhkoh Paula chuan min lo chah a ni. Le Pathian hian mihringte kan nun dan phung atang hian ei dan phur hrang hrang hi min lo pe a. Chu chu Genesis bunghnih chang 16 kan chhia chuan Genesis bunghnih chang 16 chhiar ila sual a tluk hma mihringte Pathianin ei tur min pek chu hetiang hi a ni. Tin Lalpa Pathian chuan mihring hnenah chuan huana thing rah tinreng, thing tinreng rah te hi i duh duh ei thei e tiin Pathian chuan mihringte sual an tluk hma kha thing rah ei tur kha chi hrang hrang kha thinga mi chauh kha ei turin a pe nih chu. Mau chu mihringte kan lo piang chho zel a, bawhchhiana Eve leh Adama kan nu leh pa te bawhchhian avangin Eden hun atang hnawh chhuah kan ni a. Tichuan Pathianin kan ei tur chu a lo ti danglam ta a. Genesis bung thum chang 18 i lo chhiar ang. Ling leh buar te pawh a chhuahsak ang che. Tin lêthlai chu i ei tawh ang tiin lêthlai te eina tur kha Pathianin ei tur kha min lo pek belh ta a. Tichuan mihringte chu kan lo piang phung pheuhin a lo chho zel a, nava hun a lo ni a. Mihringte suahsualna herhna avangin Pathianin tui let hmangin ka ka ti boral dawn e, nava lawng tur rawh tiin nava chuan kum za chhuang chu lawng a tuk a. Tichuan Pathianin lei chu a ti tui chu a ti let a, khawvel chu tuin a chim a, tichuan ei tur reng in thlai hring leh khatiang kha awm tak lovin Pathianin ei tur na vate hnenah chuanin sa chu a rawn pe ta a ni. Chu chu Genesis bungkua chang thum lo chhiar ang. Thil nung che thei tinreng chu in tan ei tur a ni ang, thlai hring ka pek cheu ang khan engkim ka pe vek la che u. Le helai Bible chang hi hrethiam lo tan leh chhiat chiang lo tan chuanin Thil nung che thei thin reng Pathianin ei tur tan min pe tawh alawm tih a engkim ei ta bawrh bawrh hi kan tam hle mai. Helai hmuna helai huna Bible in a sawi hi kan chhiar chian a kan zir chian a ngai a. Thil nung che thei tin reng a tih khan kan duh duh ei tak bawrh bawrh tur a ni lo tih hi kan hriat a ngai a ni. Chumi tihfiah tur chuan kan Bible chang i i lo chhiar ila Genesis bung hnih thu kha chhiar lawk teh ang. Hei bung sarih zawk a ni. Bung sarih chang hnih hian Sathiang tinreng zinga mi a pa leh a kawppui nu nen theuh tuak sawi zel, Sathiang lo zing mi a pa leh a kawppui nu nen tuak theuh tuak khalh zelin awmhliah chuan Pathianin thil nung tinrengin ei thei a tih rual khan khalai khan ei thiang leh thiang lo kha thliar hran a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni maw? A chhan chu Pathianin thiang lo a tih kha maw thiang taka ei theihna tur thu kha a awm lo ni taksa ti chei thei tur kha maw? Leh hen chhiar ila Deuteronomy bung 13 bung 14 hi thu hi an chhiar lawk teh ang tah hian a ram leh a ramsa te zinga kan ei thiang te lo chhiar ang. Deuteronomy bung 14 chang thum leh chang rukah chuan kan ei thiang te maw a sawi a a ram leh a ramsa zingah thil tenawm reng reng ei tur a ni lo heng sa te hi a ni in ei theih tur chu Bawngpa te, Beram te, Sakel te, Sakhi te, Sangai te, Sakhipa te, Satha te, Ramkel te, Ramlawi te, Ram Beram te hi tin sa, tin reng, tin kak, tin kak a kak chhuak thial leh thial chi tawh phawt zing mi chu in ei thei ang a ti ni. A bak chu kan ei thei lo. Kan ei thiang lo te i en lawk ang. Leviticus la bung 14, 11 chang li leh chang sarih. Amaherawhchu Thialrial thial emaw, tinkak chhuak emaw, zinga mi heng te hi chu in ei tur a ni lo. Sanghawng sei thialrial thial mahsela tin a kak loh vangin in tan a bawlhhlawh a ni. Tin sazupui thialrial chu thialna mahse tin kak loh vangin in tan bawlhhlawh a ni tiin. Tin, zupui thialrial chu a thialna a mahse a tin a kak loh vangin in tan bawlhhlawh a ni. Tin, vawk a tin chu a kak a, a kak chhuak na mahse thial leh a thial loh avangin in tan a bawlhhlawh a ni tiin Bible chuan min lo hrilh thlap a ni. Tin, Isaiah bung 65 chang li leh changah chuan thlan zingah te thu a, hmun finriah leh te riak thin te, vawksa eia inbel te thil a awm tui hang awm thin te, Nangmah chauhin ding rawh, mi rawn hnaih suh, nang ai chuan ka thianghlim zawk hi ti thin te chu an ni. Chung ho chu ka hnar a mei khuh awm nileng a mei nung reng thin ang chu a ni tiin kan Bible chuan min lo hrilh a ni. Le. Hei Bible ah hian ei leh in thianghlimna chungchang a sawiah hian vawksa aia sawi tam hi awm lo in ka hria. Chu chu Mizo te hian a bikin Mizo te pawh ni lovin hnam tam tak te pawhin China lampang te pawhin an duh em em mai a. Kan Bible in a phal lo ni a sawi a ni tih hi ih kan inchah thar leh duh a. Hei hi kan Bible hi danglam thei a ni lova. Thuthlung thar a ni emaw thuthlung hlui a ni emaw e thiang ta e a phal ta e tih hi awm lo reng reng a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Galatia dang chu kan naupang laia kan zirtirtu te chhungkua in vawksa chungchang aw vawksa hla an sak kha ka la hre reng tih hianin ka hria vawksa hla an sak kha ka sa dik chiah em ka hre tawh lo va. Ka sa ka la sa dik thei angem? Sa zawng zawng ah tui ber chu vawksa a ni awm ang e tih khan an sa in ka hria maw? E a chiah chiah khan ka hre tawh lo va. Tiang khan vawksa hla te khan rawn phuah hial mai a. Umm a rapthlak hle in ka hria engpawh ni sela Bible in a phal lo ni tih hi tunlai mihring te dam rei te kan duh a hrisel te kan duh a that te mawi te kan duh a damdawi inah te maw ah health care scheme te an tih a hetiang zawng zawng hi tih ngai lo bible hi a nihna anga kan zawm mai hi maw health care scheme chu ni mai tin cancer vei loh na ni mai damdawi in kal loh na ni mai maw tin hmel that na ni mai ngo na ni mai maw thau na te chiang na te ni mai bible kan zawm hi thung kan zawm hi maw. Pathian thu lo chhiar leh ang. Isai bung 66 chang 60 ah chuan ti hian a lo ziak a. Main a ni Lalpan a ngaihtuah dawn ni. A khan dain a ni mi zawng zawng a ngaihtuah dawn ni. Tichuan Lalpa tihhlum te chu tam tak an ni ang. Huanah te inthawi tum a, inzui dum dum tura intithianghlim leh inthianfai thin te. Vawksa leh thil tenawm leh chaichim saih chu an boral tlang ang. Lalnun Felan a ti tih lovin Lalpan a ti tiin kan Bible changah chuan min hrilh a ni. Le unau duh tak te u, heng Bible chang te hi sawimawi tum tap tak an awm, sawimawi tam tak an awm. Vawiin hian sawimawi ka tum lo, sawi belh ka tum lo. Lalpan a ti tih hi kan zawm chuan kan hrisel anga, kan dam reng a maw? Pulpit tlanga in pastor tam tak te in rawngbawltu tak in pro pastor te in speaker te khan heng hi an sawi ngam lo. Lalpan a ti tih hi an chhiar ngam lo. In Bible chang Bible an keu ngam lo hemi chungchang thianghlimna chungchangah hian. Pulpit tlangah tumah in pulpit tlangah khan sawi an awm tawh em? Pulpit tlangah au dum dum a Lalpan a ti thianghlimna chungchangah vawksa te ei lo tur a ti. Lalpan heng te in ei tur ni lo in ei ni chuan ei ni la la in thi ang hriselna tan tha lo tiin Bible ah Lalpan min kawh hmu a ni. Helai bung leh changah hian Isaiah ziakah hian tiin tumah an hrilh ngam lo cheu tih ka hria. In pulpit tlangah khan in pastor te in rawngbawltu te khan an ei duh lova an in duh lo a an hmuam duh lo a an zu duh lo a. Mahsela chuti chung reng chuan Tumah khan in rawngbawltute khan in pastor te khan ei suh u, in suh u, hei hi Bible in ti tiin an hrilh tawh cheu em tih hi ka zawhna cheu a ni. Tumah an hrilh lo cheu, an hrilh ngam lo cheu. A chan chunga tinge member chan an hlau va, tin chu mai piah lamah An lo sawi mawi tawh thin a, heng hi kan chhandamna la pawimawh lo, kan thlarau chauh hi lawm vanram kaitu maw tih a an lo inzirtir tawh thin avangin he taksa i ngaihnep tur tih an lo zirtir tawh thin cheu avangin tuman he thu in sawi ngam lovin eh hian ka sawi a, chuvang chuan Lalpana tih tih lo zawh mul a, cancer leiluhna te, hmelthatna te, chenna te, thauna te, finna hriselna tha te a ni tih hi kan chah thar leh duh cheu a ni. Le kan duh duh hi ei bawrh bawrh tur kan ni lo. Bible ah chuan Deuteronomy bung 14 changkua chhia leh ang. Hetah hian tuia kan cheng chi kan ei tur te Bible ah hian a sawi a. Tuia cheng zawng zawng heng te hi in ei thei ang. Pangpar leh phulip nei tawh phawt chu in ei thei ang. Pangpar leh phulip nei loh apiang te chu in ei thei lo ang. In tam bawlhhlawh a ni tiin Bible chuan min lo hrilh a ni. Le pangpar leh phuhlip nei lo sangha chu ei loh mai tur maw? Leng phar hi nghavawk hi tih kha inzawh ngai lo, sak hi tih inzawh ngai lo. Pangpar leh phuhlip a nei em? A nei loh chuan ei loh mai tur. Deuteronomy bung 14 chang 11 leh chang 18 chhiar leh ang. Sava thianghlim zawng zawng chu in ei thei ang a ti. Thianghlim zawng zawng chu ei tur. Mau chu heng hi thianghlim lo ei tur ni lo chung chu engmaw? Mupui te, lungdup te, muarla te, mulukawlh te, ngawihup te, muchi reng reng te, chauak chi reng reng te, sava sang te, vabak te, tuifinia sava te, muchi reng reng te, hrangkir te, chhimbuk te, chingpirnu te, chhimbuk sialiki te, tuivalawng te, mulukawlh te, luidung mu te, kanghlai te, dil sava chi reng reng te, chhuang tur te, heng hi in ei tur ni lo tiin Bible min hrilh a, a bak kha chu in ei thei vek. Ei lo tur tih kha ei lo ula, chu chu dam rihna a ni. Umm, chhiar leh ang. Leviticus bung 11 chang 20. Thlanei ke pali kal chi zawng zawng chu in ei in ei atan thil ten awm a ni a ti a ni. Maw hemi hi kan chhiar kan duh tawk mai ang tih hlauhawm hle. Chhiar chhunzawm ang marawh chu thlanei ke pali chi zingah pawh maw Bible hi tawi te full stop a kan tawp ngawt chuan a pawi hle. Chhan chu thlanei ke pali ke pali a kal chi zawng zawng te chu in in tan thil ten awm a ni ti si a. Marawh chu kan chhiar zawm chuan amaherawh chu thlanei ke pali kal chi ah pawh a ti leh a nih chu. Maw chu Bible chu kan chhiar chhunzawm zel hi pawimawh hle. Lei chunga perh nana an kelh chang chung lam bawp nei zawng zawng te chu heng mite hi in ei thei ang. Khau khuap chi reng reng te, khau ek tang tial te, maw perh pawng chi reng reng te in ei thei ang tiin Bible in min hrilh a ni. Chuvang chuan Bible hi kan chhiar chiang tur ni a, comma kan tawp ngawt tur ni lova, full stop ah kan tawp ngawt tur ni lova, a ba kha kan chhiar tur ni. A chhan chu Isai bung 34 chang 16 Lalpa lehkhabu ah chuan zawng ula engmah kawppui nei lo awm lo ang tih a sawi angin Bible ah hian a kawppui behchhan tur a sawi vek a. Helai hmunah thiang lo anga sawi kha hetah thiangin a sawi a. A awmzia chuanin a thiang lo a thiang ta tihna lampang ni lovin Bible in a sawi tum a kawp tum hi khalai full stop ah hian a tawp mai lo ni tih kan hriat a ngai a ni. Sawi tak ang khan Genesis ziaka kan hriat ang khanin Nava pawh khan Pathian in ei tur in ei vek thei a thil nung che thei tinreng a tih avang khan an ei vek lo. A chhan chu sa thiang leh thiang lo khan Nava khan a lo hria a, a dah hrang thlap a, a ei lo ni tih kha Bible zir thiam tan chuan hai rual a ni awm lo ve. Chuvang chuanin Jeremiah bung 30 chang 60 chang 17 kan hmuh angin Pathian chuanin ka ti hrisel leh ang che a, i hliam zawng zawng chu ka ti dam ang, Lalpa thu chuan a ti, tia sawi angin. Lal Isua Krista chuan min tih thianghlim leh a duh a, he kan taksa hi min tih thianghlim leh a, min tih chak thar leh a, min lei let leh a, he kan taksa leh kan rilru leh thlarau min tih chak thar leh a duh a, chuvang chuanin thianghlim turin min ko a ni. Ka ti hrisel leh ang che u, i hliam zawng zawng chu ka ti dam leh ang tih vin, tiin Lal Isua Krista'n Kalvari tlang Kraws-ah min lo tlan a ni. Isai bung 55 chang hniah chuan ti hian a lo sawi a, Chaw ni si lova engvang nge in tangka in sen? Puah leh fahna ni si lova engvangin nge in tha in sen? Ka thui ngun takin ngaithla ula, thil tha chu ei rawh u. I thla khat meizial kuva chauh ni lo, i kar khat meizial kuva i zu in i damdawi ei zawng zawng kha han ngaihtuah la, han chhut keuh keuh la maw? Khang kha inchhungkaw budget inchhungkaw eizawnna tan, inchhungkaw in fate kan fate emaw kan thenawm rualte tan emaw midangte tan malsawmna khan an hmang ta zawk ta ila engzat tak ni ang maw tiraw? Tin fiamtute an sawi thin a, khang ka in zawng zawng ka zuk zawng zawng ka hmuam zawng zawng maw ka zuk zawng zawng ka hmuam zawng zawng kha khami man ka dah khawm ila building sang tak ka sa thei tawh ang ti pawl te pawh an awm a ni. Chuvang chuan Isaiah bung 55 chang hnih kan sawi ang khan chaw ni si lova engvang nge tangka in sem, puah leh fana ni si lova engvang nge in tha in sem, ka thui ngun te ngaithla ula thil tha chu ei rawh u tia kan Bible chuan sawi ang em? Thil tha chauh ei turin Bible in min fuih a ni. Chu chu min ti chak tu leh min ti thianghlim tu leh kan taksa kan chhan len tan pawimawh em em a ni a. Hei hi kan intih thianghlimna leh kan taksa kan thlarau kan chhandamna tana min chhandamna tur atana pawimawh em em a ni. Pathian thu chhiar chhunzawm leh ang. Korinth thawngkhat bung thum chang 16 leh 17. Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmahni a awm reng tih in hre lo vem ni? Tu pawhin Pathian in chu a tih khaw loh chuan chu mi chu Pathian in a ti khaw lo vang. Pathian in chu a thianghlim si a, chu in chu engmaw in venga. Building lianpui mai Mission Venga a a Bualpuia Sailulama aw Sailama khami building lianpui kha a ni ti lo nangmah kha a ni tiin Bible in machine nih chu. Chuvang chuan kan biakinah lianpui puia zu kan in lut lova meizial kan zu lut ngam lova sahdah kan huam lut ngam lova meizial kan zu lut ngam lova damdawi drugs addict nih pawn kan rui lut ngam lova. Mahse, a temple thianghlim Bible in a sawi kha kan lo hai vang a ni a. Chutianga kan luh ngam lohnaah chuan a temple thianghlim zawk dik takah chuan kan la lut bawrh bawrh a, kan in bawrh bawrh a, kan buang bawrh bawrh a. Chuvang chuan Bible hi kan chhia chian a ngai a ni, unau duh tak te u. Kan chhia thiam chian a ngai a ni. Ka thianpa pakhat chu rilru thin em em mai a. Zu lo in ve tih ka hria a, ka va ka va bia a. Ani chuan ti hian min lo hrilh a nih chu. Zu ka in avang hian eng nge pawi ta vak a? Zu in ve lo, ruihtheih thil ti ve lo, thinlung bawlhhlawh tak tak vang ram kai lo tur tam tak pawh hi ka hria sim. Zu ka in avang hian eng nge ka fel loh bik vakna awm chuan? Tiin min lo hrilh a nih chu. Ka rilru na khawp mai kha tih ang ka thianpa in min hrilh kha. Unau duh tak te u, he kan Bible hi Pathian thu hi kan hai avangin Bible hi a sawi tum a kawh tum kan lo hai avangin mihring te ringtu te kan lo kal sual a. Bible in a sawi tum a kawh tum hi pulpit tla kan puan ngam lo avang hianin tam tak kan kal sual a. Kan rawngbawltu ten kan pastor ten Bible in a ti tih a kan puan ngam lo vang hian ka rawngbawlpui te ka rawngbawlpui pui te in sawi ngam lo vang hian pulpit tlang in pun ngam lo vang hian in kohhran a in member te tam tak kha an boral a ni. Engvang nge? Biakin tlang atangin Lalpan a ti tih a ei thiang lo ni tih pawh a sawi ngam lo va. A sawi mawi zawng zawng leh Lal ah kan duh duh kan ei thiang ei thiang tawh a ni Lalpa min tlan tawh alawm a ti thianghlim vek tawh alawm tih a sawi mawi te kan tih avangin unau duh tak te u Zoramah hian cancer te sex te thil tam tak hi hluar mek a ni. Eng dang a ni lo pulpit tlangah Lalpan a ti tih a kan zirtir ngam lo vangin Bible atang kan zirtir ngam lo vangin heng zawng zawng hi Lalpan kan chungah thlen chu phal lo mahsela Setanan a rawn thlen tir a maw? Lalpan min ti chak a heng te ei lo tur leh ti lo tur leh zu lo tur leh hmuam lo tura min puih a chak rualin mau chu kan inzirtirna ah chuan hmuam tur leh in tur leh zu tur leh inchiu tura kan inzirtir zawk avangin heng hi lo thleng nei tih hi ka sawi duh a ni. Pathian in Bible chu kan ti thianghlim a kan zah em em a, zah tur leh enkawl tha leh ti thianghlim turin kan inzirtir a. Mahsela a nihna tak zawk kan Bible in a sawi, he kan tem Bible in a sawi Pathian temple hi kan zah leh si lova. A chhan chunga tinge chu pawh zirtirna dik lo pastor te rawngbawltu te evangelist te pawh pastor te kan zirtirna dik loh vang a ni heng hi. Ho Bible in a sawi hi a nihna ngau ngau hian a sawi ngam ang u. Bible in sawi tum hi i sawi ngam ang u, ho i sawi mawi lo ang u. Thianghlimna chungchang te ho i sawi mawi lo ang u, i sawi ngam ang u. Chu chu hmelthat na a ni, hriselna a ni. Hmelthat te kan duh a, hrisel te kan duh a, cancer vei loh te kan duh a, hausak te kan duh a, thau te kan duh a, thenin cher te kan duh a, eng dang a ni lo. Bible thu kan zawm hi cherna, thauna, hmelthatna, fitna, hriselna tha engkim mai a ni tih hi i hre thar leh ang u. Korin thawngkha bung sawm bungruk chang sawmpakua sawmhnih ah chuan a ni leh in taksa chu inchhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh thlarau thianghlim in a ni tih in hre lo vem ni? Mahni ta pawh in ni lova, mana lei in ni tawh sin. Mahni ta ni tawh lo, mana lei kan ni tawh. Pathianin Pathian temple nia Pathianin min lei tawh a ni. Chuvang chuan unau duh tak te u, Korin thawhnih bung thum changah chuan ti hian a sawi a, Eng pawh keimahni atanga chhuak a ruat turin keimahni ngawtin kan tlin kan ti lova, kan tlin theihna chu Pathian hian tah zawk a ni tia Bible min hrilh ang em? Lal Isua Krista nen chuan engkim a tih theih. Lal Isua nen engkim a ropui ti kha maw? Lungngaihtui phone karah pawh tia hla thuin a sawi ang khan. Lal Isua nen chuan engkimah ropui lungngaih chhungpui chu form vel kar a pawh Lal Isua Krista nun neitu kan nih chuan engmah i har lo nei unau duh tak te u. Bible hi kan zawm mai hi kan nunna leh kan nun phahna leh kan hriselna leh maw tam tak kan neihna nun kan neihna a ni. Chuvang chuan Lal Isua nen haw u, bul i tan thar leh ang u. Mathai bung 19 chang 26 a kan chang nghahna kan sawi ang khan, Mihring tan chuan tih rual a ni lo ve, a har a ni tawh rawh u. Mihring tan chuan tih rual a ni lo e, har a ni tawh rawh unau duh tak te u. Mahse Lal Isua Krista nen chuan engkim hi tih thei a ni a. Lal Isua Krista nen chuan engkim hi tih thei a ni a. Lal Isua Krista nen chuan engkim hi neih thei a ni. Lal Isua Krista nangmah awm chuanin Lal Isua nen chuan enge tih theih awm, tih theih loh awm. Lal Isua chakna ringin a chhawk ang che, a chhawk ang che. Amah chu panna Lal Isua Krista'n a tanpui ang che. Unau duh tak te u, hriselna tha ka in lo nei a, damna te lo nei a, health care scheme te i tih ngai lohna chu enge? He kan Bible in a sawi hi kan lo zawm hi health care scheme tha tak a ni. Kum khatah cheng nuai nga, cheng nuai li, cheng nuai nga i bill theihna tur chu damdawi in i va awm a, ka tiang i va tih ngai lo. Khang zawng zawng i safety na leh i va dil theih bill theihna chu eng dang ni lo. Lal Isua Krista nun i neihna kha leh Bible in a zawm ang hi, a sawi ang hi i zawm mai kha health care scheme tha tak mai chu a ni. Chutiang nun kan neih theihna tur chuan Lal Isua Krista'n i hnenah thu lo sawi sela, Lalpan chakna thar pe che sela, ni hetina nang amah nen leng dun thei tur leh hrisel taka nunga he taksa rilru leh thlarau hi chhandam tlaka i lo tih thianghlim ve theihna turin vawiina kan thusawi te Lalpan kan za tan mal sawm rawh se. Amen.